Queen Elizabeth II มัวเหลี่ยมตาอินาไงลุดเบลเล่อาเจนตัมนับเบลหุ่นซงดาวโถอามันน้ำมุน Windsor Castle ข้านี่ตัวนักการหมู่ฮีอาซีร์ตะกุลลำอีตันลำกัลนะอันนี้ส่วนลำว่าฮิอันเกตปุยไม่เกตค่ะเอาวันนี้ลำว่าฮิอันส่วนโซเดียไปไม่ตัวค่ะอันนี้วันนี้ฮิอันเดียคาสเซิลฝันน่าหุ่นรำจางมาเทียนในเป็นเสียมสักเลยฮีโน้เลยนี่ช่วงเตะลูกหันตัวมังส่วนลัลนูคลานเตะต่อตัวรินเป็นบทสายดอนั่นเองก็ตาเห็นmain gate ปุยประคัดออกมา main entrance แต่ก็ตัวนั้นมันตั้งไว้ชื่อโซลัมตัวนั้นมีตัวนั้นปันน้ำมันเดี๋ยวส่วนนี้โซลัมส่วนจะเกิดเลยเราเปล่าเตะเลยส่วนช่วงมิวเซียมเราเปล่าโชว์รังจีเตะที่สุดตอนนู้นเรามาเห็นโบนะที่อารันชวนตานอันปังกันเลยกุมสังขัดและสมศรีโซเวล่ะบุลจันโตขานีอันเราสักจันขานีconstruction ที่อีส่วนกุมจะบีสมประคัดนะจนลำเดียวแล้วก็ขานินcastle กุลที่หนอันนี้กุมสังขัดโดนไหมอาเซียเทียมเดาตัวเละคริสที่ลำอินทิเดาตัวส่วนกุมสังขัดอันดินโตทูเตอันเสียเคียแล้วนี่วันทั้งอินขบวนมุนสังจังอินโตตูอันไหนออลล์วะส่วนวันนี้ฮิอันเฮลายาเราแจ้งต่อทีละเฮลายาลูเฮียลไหมเราพุ่มต่อLalnu Queen Elizabeth II ทลานต่อตัวรินฮิอันช่วงซ้อนลุดตอนอันนี้ฮีround tower อันที่ชินคานี่round tower ที่นี่อย่างนี้มุมปุ๊บไม่อยากฮีอัน architecture ฮีอารูปุยไม่นี่วินากันหมู่ฮีWindsor Castle ช่วงอันนี้อีส่วนนี่ละมาเห็นยังไงเห็นเกตออกมาแต่ให้กันบลูดเพลงส่วนมี building นุ่งละมาเห็นยังSt. George's Chapel ออกมาส่วนจุดมีนุ่งส่วนจุดมีส่วนลุดหลังส่วน Queen Elizabeth II grave ชื่อกันบัตรดอนนี่ชื่อว่าส่วน Lalnu Queen Elizabeth II จะมีฐานจุดบัตรดอนนี่วิญญาณ Queen Elizabeth II ฐานต่อไทยตัวระที่เกิดช่วยนะจังฮีเราดีคนวมตักไม่นัวยเดียกยันนลัลนูทานนะกันกัลที่ตัวที่เรามตักสุดนี่Union flag British flag ดีชินค่ะจังหวะฮิอันนี่บอกกันนี่เกิดชุมหันลูกฮานตาฮิอันหมดพัดออกมาส่วนปะเฮียนินวิลเลียม the third tower บอกกันนี่
architecture mal hi ni ro pui thin ni heng te hi lai thil hi lo vel te an lim ker thiam takina an ker ania heng hianin tiang nia tiang architecture tiam tak takina an lo ker kan ve thei hi kan ban nei tak zat ania chuan he mi towel hi round towel ti kha ania bial mum puk mai chuan a chunga hian kum tam tak royal family thil lo vel an collect until an bung ruwa an thom no de pon yang chu malai thil lo vel an collect tam tak kha ta hian e da ania this one hemi ba ka hian Queen's Mary's doll house chumi ada po chuan Lalnu Queen Elizabeth II thom no te this one the Queen's chamber te the King's chamber te an ngai poi mo song visitor an nei tang chia an call chuan na puyang chi te po sta chuan to ro ngani chan he lama hian an penga chuan St. George's Chapel lama Queen Elizabeth II Thlan chu tlawh don ni he ta hian hei free multimedia guides and 1 year pass registration point ama chu hian castle museum na chunga thil chan chin i lo vel kim chang zo ka ai thlak tu ama chu the chu ngai thil te chuan an ta hen kan balamaya it's 1 year pass registration po ta hen kan batia kum khatan hian kan batia register a chuan pang som ni pariat kan pe ani nikum khanin kan registration kan ti to bangin hi hranpa ti ngai to lawa kum khatan dai to ni angin kum khatchugin kan du zat ni tin te po kan kal thei ani kan du chin kan kal thei ti na ni su le Queen Elizabeth Queen Elizabeth II thlan lama chuan hian kal don teng St. George's Chapel lama kalang hei hi round towel khania chunga tang ania lian khawp mai chunga tang hianin hian mun sang tangin tlawh tu hi anei all lova na group te hian lo kala cover mun sang tangin Windsor Castle hi kum sang khat te meuh mai history nei royal history nei ania bang anin mi pawhin an ngai poi mo em ya chuan an ngai ro pui buka an ngai lo buka tiang hian cover mun sang tangin helai mun hi run tloin an local community ni tuna kan mu hi St. George's Chapel nunglam ania sumya son kan zulu thlanga chuan Queen Elizabeth II athlan chu kan ba alu don kan ba en don ani chuan helam hi state apartment le ilo velte chuan Queen's Mary's doll's house the state apartments te ya chuan hian museum le ilo velte tam tak royal thil sang mai mu to ram bok ani hian chen chu tla takin hian castle poi zong chi te state apartment tower some poi zong san thlan na hian lama hian the St. George's Chapel hian kan chu thladon ani heng tuna kan mu te po hi Spanish tong mang ania Spanish tong mang ni in ang lo mi an mel hi
European mellow khawp maya South American lam an angkatia chuan Spanish tong mang ani khanin khawp an sang tengin helai mun an ran tlawh ani tuna kan hmu hi tuna hian hei St George's Chapel ma kan dinga hian a chevel a bul vela an architecture ropui tak mai te na hian hei kan hmu ang hianin heng te hi chei mawi na chi hrangin lo chei mawi tia hriata hei kan hmu ang hian heng te hi architecture ropui zia tilang tu pakhat ani now advance maya heng te hi na kan hmu ang hian lim ker no ang chi te chi hrang mai lai thil mu to tam tak helai mana hian awmani ti kha an sui tel hal bok do ni it's one ai tu masalama kan sui tang kha nei hi a chhuana lam exist tan mang ve thunga kina chung te kan fan zot no in Lalnu Thlan lei lo vel te chuan memorial of Princess Charlotte chi tek tiang khanin lalfa te lalfan te le midang thlan te po to achua hian amutu apaka chu kan enjoy vek tuwa helai hian kan chuak to mai don ani this one in hei chapel hi daily basis service oma chu tiang te nia wang chun tlai lam dar li chuan an khar ani kha sui tel al pok tu ni hi gili butter store ania Queen Royal Family ten chapel alam mandon an lu don in khong lo pela an lu na ber chin ani Lal Chhungkaw le mi poimo te ran lu na mun ani helai mun he St George's Chapel na lo chuan na mun ania chuanin a chunga hian Queen Elizabeth II te ni chuan anu le pa te thlan te le midang tam tak chunga hian phum an nia tiang chuanin amar chu camera te video te lak phal ni lo bangin kan la thei talo ani poi khawp mai tikhan St George's Chapel fan chu kan zo ta roya chuan a chunga ero chuan camera te video te select thei ni lawa lak thei ni lawa khan mi ta kan hmu kha ani deuh top mai ni amara chu a chung lu man chu om khop mai tun ma an Lal Chhungkaw mi poimo tak tak te thlan i lo vel te mu turom boka kan chuan weinia tianga hun thatak mai kan phang thei hun thatak mai kan mang thei te mun kan phang thei te hi kan lalpa athani chuan hian St George's Chapel le a chevel te an han shot kwal zoi anga hian lai vel chevel te ania an architecture mol heni ropui thin ni hei te hi ropui maya chuan lama hian an chuak anga chuan khu tilama khuan khu
tun ma Queen's Guard kan ti thin kha na chuan I King's Guard ani to chuanin hian ang baka nama hianin pon chuana chu helam hi ni chuan St George's Chapel tuna kha lama hian ni ti kha nia kan fan thai chin zong chu ei ome tuna kan mu hi St George's Chapel anti mai thin kha ania chuan Lalnu Queen Elizabeth II ahun November an phum na mun kha hemi chapel chung sami an chunga son ani chuan chin khan Thlan le novel te kan chu ena chunga ero chuan heng thalak le novel te video lak chi te phal ani lawa en chuanin amara chu Thlan Lalnu Thlan novel te ro chu mu phal ani thunga en chuan an noya apa bulah tikhanin an phum ani lai hi tun ma the Queen's Guard an ti thin kha tun chu the King's Guard tia kau ni to Irish Guard ti the point an kau thin ani hian hei ti me kani anin thlang don nai te po khawp mai lama hian exist na oma tatang hian pon chua to mai to ani chuanin St George's Chapel hi daily basis service man nia wangin tlailam darli chuan achung hi lu phal ni to lawa an khara chuan laidar nga le ni som vela income service nei thina wangin dar nga vel income service nei thina wangin kami turtan khan import se launa udan hilai mun hi an khar lei lok thi ni chon ta hain tar pai beka chuan ticket token ang chi kha lak nga ya chuan he tin apona sonin an service tan ma chu ein tar pai beka ni tikhan the Queen's Graves Lalnu Thlan Queen's Elizabeth II Thlan le Lal Chhungkaw mipuite an phum na Thlan St George's Chapel Vapual chunga poimo tak te then lo phuma chuan helai mun hi chuana ania exist keitania chuan tana kan mu hi Windsor Castle ani lam hi ticket zalh na mun tin entrance poka yang khanin Queen Elizabeth II hi nikum sang ni le somni pani khan aporala chuan helai ama thana hun topi helai St George's Chapel hianin an phuma khan news lo vela te TV te kan buang khanin ro pui taka thla liam ania chuan khawvel rilru moliam ta zinga chuan ro pui taka thla liam ni in mitam tak za kai tak mitam takina an sa mem mele an ngaisan mem lalnu ro pui takani
Lal Chhungkaw po hi ray tham be baya sang ka zikwa le somnga pani kumatang kumsang ni le somni pani thleng United Kingdom tan le Commonwealth country tan ro are lani yanga lalnu zahawm tak le ro pui tak mai mual aliam ni chuan khawvel po in asuna mun sang atengin ama zahna chimai pokna tam tak an tana chuan khawvel pui point queen Oral ni mual aliam ni chuan nasatakin khawvel po hian asuna ni lai mun he Windosr Castle ani